Silver Jubilee man na kan alumni shwai tu te na alumni ayo perform tura miron tlangi kalom ma ka zaimain thu toi te se de ga dua class KG1 ka ni changa class 8 ka ni thleng hemi school a hen ka kal chwa ka ke ma tan phei chuan ka apoi mo ma ni chan chu tun tin hun ka thlen thei chan ka talent ba ka tuna ka hlo thlin na dong zong zong a hian an man hi ka pu lo thei lo wa an chunga hian ka thin nung le ti tak zet in lom thu ka sai ti kha mi lo sha sakse ka du ni an lunga leng ve nge yang ti la sang o thiam thiam in milo sapui don nia ong kho har changi ka don ve china he sing nun parang vulai ni de wal min liam san chi lên hoa du tế nè lim tê dài thì căn vô lại khá càng nói chi cả bình an xa xóa giang nghi cần luôn đã chi
更爱情的真的看，跟连那当初的心，革命啊，下错仗义。Kalong mo to ke? Wow! Aba mo em, turo. Angelay, kan bahan lom